seanvala chung kwa te in zawa in ka channel a kalo lom lut veka chu ole tun chuma chuan motivational speech kan ngai thlanga Muniba Mazari chanchin lungchiat thlak tak mai le beidong taka om lai te engang har sat na nge lo to eng wange wheelchair chu top na tur lo ni tak mai anun beidon na khura tang khana ron har chuaka eng tin nge lo om chho zel kan lo ngai thladon ani pasal ka nei khan kum som priat mi lek kania sung ko khun taka tanga lo seilian kani fanu felten nu le pate nial thian lo na bolat sung ko tangin kalo seilian kapan pasal nei tir min tuma pasal ka ne hlim don ani chuan ka neyang nima sela kan nu panun chu hlim ngai lo kanin ne tanga kum ni nu vel kum ko kalta khan car accident ka tok hlawa ka pasal chu lo muhil pala motor chu khwar khurum chunga atlatani eng tin tin maron in ham chuakin ain chan chuak thei ta ka limpui hle ma se ke ro kar chunga ka tang thum liam ka tuarna sa ema asailu tu ka soi vek chuan ka ban dinglam ru chu thliakin ka ban rek atliak boka ka ko ki ru le ka khingkhang ru atliaka ka nak ru zong zong chu atliak bok ma se kha ka accident to khan kanun chu min thlak dang lam ta vek ani min chan chuak turin mi tam tak chu lo kalin CRP te an performa ti chuan kar chunga tang chuan min nuk chuak ta ni khatia min nu chwa lai khan ka hnung jang ru chu lo in thlak dang lam ta vek mai khadam doina thani chung kom kha rap thlak le beidon na vor to pa ka mani ni khat chu doctor lo kala artist ini du ti kalo shia ma se chung puinu ai top ta dai ani lom ni itan chanchin thalo ka nei tlat mai lem iziak le tong ai lawang minti atu ka chon doctor chu lo kal le ati hian min shil izang ru tliak hian a sat ema wangin ke ni kal le ngai to lawang ingong hliam awang le inung jang in wa dang lama wangin naw poi nei thei to lawang khamini khanani ka ke chiat vek tak ni eng wangin nge khawvel ka lo pian eng wang nge ka lo dam chua khatia dama ka lo om theina chan kha kanu tra te ka zota ka kuta kholo ti ka shia ma se dam do in bang war tak tak tele korwar ha ho mu reng hi ka ha ve to rong dang miron ken ro ani lo le chial ret pon te miron peteu lem ka ziak du katia kalem zia masak ber chu ka thi na khuma changani chu chu kalem zia masak ber ani nge nge lem zia kha in en kol na thatta kani ka tan chuan voi khatte ma tong chuak lovin ka suang tu na chu ka ziak chuak theya ka chanchin ka share theya mitam tak chuan ilem zia chuan al hle mai rong chi hrang hrang ne nen cho pol moi boxi tin tu man ka lungai nan mu theilo keima chawin ka mu the ti chuan khaminia tang khan keima tan chau kanung tawng ti chu ka lo rel felta ani tu emota na soisel bo ni ka tum to lo he ka tun hun hi mang tangka in keima ta na thafam kim ni ka tumang tin ka hlau na zong zong te keiman ka sual chuakang ti chuan ka hlau na zong zong chu pakhat te te in ka ziak chuaka tin he ka hlau na zong zong hi pakhat te te in ka paltlang vekang ti ka rel felta ani ka thil hlau lian berin hricha kem pakhat na chuan nu pa in chen hi ni ma se hei hi hlau na mai ani tia ka rel fel ni khan ka pasal chu ka chhuah zalena ke chu ka lo in chan chuak ta thung ani ti chuan chak tak le huai takin ka lo om ta nupuya nei don ti ka hriat ni khan ka hlimpui hle che sin I wish you all the best tin message chu ka thon ani ani chuan ka tong try sakani ti hria voina hian apani na chuan nu ka ni le ngai to lawang hei hi ka ta na thil har sa top khok pakhat chuani ma se thil pakhat ka hriat chhuah tak chu khawvel no pang zong zong ten an du ber chu acceptance pom ni hi ani nol lo ni hi trawak vakhian omzia nei lo kalla ilim na tur thil ti mai ro chutiang chuan ani ka ti ni organization hrang hranga chuan ka hming ka pe a fasha chom na te ti chuan ngak lel takin ka om ta ni kumni nuwa Pakistan thingtlang khota tak te atang chuan ko na kadong ta
อันนี้ชวนมุนิบาMazariเนียมมีปนเอาปังเตปขัดออกมาฟาตานี่ละดูเอ็มนัทกตูนัดนัจุกเรียดปุยเลย yes กฟาตานกลางอามาจะช่วยหอตุรินกะเลวกัลดอนข้ามินีขันนี่ละจุนินฮิเวลเล็กนี่ตูนัดชวนกุมรุกเลวทิ้งเวตาอีโมเฮตียงออร์ปัวฟังระอรังไม่เอาวีลแชร์จูอีตอบน่าเลวนี่ตาขาดชวนเองเงตีน่าเบิร์ดเจมีตั้มตักินมินปมเทลวังอ่ะตีอินไงตัวชินมาเซมีเฟลฟัมกิมาอินไงนักเวลาเฮียนตู้มากันทราฟัมกิมซีโลจู่วังชวนนี่มีปุยมาอินลันจินกระตุมตากนี่ติชวนเล็มเสียจุกจันโชตาโมเดลลิ่งแคมเปญส์ปอไว้ตั้มตักกะโลห้วยหัวตาติชวนปากีสถาน National TV Host นี่จุกตุมตานี่ปากีสถาน National Global Goodwill for UN เมเชีย Ambassador กะโลนิตาชวนตูน่าเฮียนน้าปังเล่เมเชียเตดิกน้ำมังอินทุกสอยสังนิสอมปังอาคาร BBC 100 Women อัตาลันกันนี่สังนิสอมปรุคาน Forbes 30กุมสมทุมหน่วยลำจิงอัตเตลพเวกะโลนิตานี่นังมานีน่าอังอินปมเทอิเวลkhawvel recognize le hriat ilo ni mai don ani nang ma atanga lo in chan vekasin hlim taka om hi kan du thewani ti ro hetiang hian thilom turani he hi katum chuani katum na angin thilakal turani ma se kan tum anga thilom lo chuan kan beidong le si wheelchair a top hi ka du wang ani lo wheelchair a ka thuang ti po ka suang tu anga hek lo kan nun na hi test le en chin na mai chuan tes reng chu ol sam lu tuk ngai lo ol sam dewa nuni tum khan hring nun hian ser thura pe chea chu ser tui sora I chan tir mayanga I hring nun khai mo pu turani lo hlau hi poi reng lo tra po poi bok hek lo I tra chhuah chuan in sum su eng kim hi a fel vek ma se beidon hi kan thlang turani lo fel ni hi kan thlang turani lo an lo ti thin fel lo ni hi kan tum jok turani a chan chu I fel chuan I ding chuak le a chuan I tlua I tho le a ti khan beidong lovin malami panzel mai ni ni tin thothea yom hi lom ngoi ro inun kha choi moi la hlim ro I thi main I tho ti top tum su hlim na dik tak chu na chang hriat na khan om chu wang chuan I pathian hnen a lom thu soila idam chung toi te kha hlim taka man tumang che